man lai hian ram hnuaiah pangpar pakhat hi mawi takin a rawn par chhuak a ni engemaw chen alo par hnu cha alo vuaia chi te reuh te alo awm ta a ni khat chu thlifim alo thaw heu hewa pangpar chi te reuh te chu a rawn len ta a pangpar chi te chuan a kung atanga kalsawn chu hriawm a ti em a khi a khoimun a nge min len dawn ti in a au chula thlifim chuan ngawi rangin a len deldela rei tak a len hnu chuan leiro deuh ah hian a tla thlat a ni a sa in lei chu a ro em mai bawk si lum ti awangin a thi mai dawnin a inhria a lei hnenah chuan leia i ro em mai a i chang hle bawk si nem deuh la chuan ka ṭo thei tur ania a ti a lei chuan pangpar chi te reuh te aw chu alo hria a keimah thu a ro ka ni lo ruah chu sur sila ka nem mai ang alo ti a pangpar chi chuan mak ti takin ani le ruah chu kan ko dawn mi niang a ti a chuan ruah chu a ko ta a ruah khawngai takin lo sur ta che lei char tak khi ron nem la ani lo chuan ka thi thei mai ang a ti a ruah chuan pangpar chi chu a khawngai em a ti hian a chhang ta a pangpar chi khawngai thlak awm te keimah main ka sur thei hlei nem ni khi a dul lo te chuan alo ti ve le a pangpar chi chu chau hle ma se a beidong du lova ni chu a han aw le ta a ni a khawngai takin lo dul la chuan ruah lo sur tir ta che a han ti a ni chuan chhum lo jing sela khwa alo duranga ka dul mai ang keimah thu mai zangin ka dul thei lo ve alo ti a pangpar chi chu a chau to hle a ma se anun theina na be sham a chhum chu a han aw le ta a chhuma lo jing la khwa han ti dur khup mai te a han ti a khi a thawt lo chuan chu ti main a thei hle nem a ti a pangpar chi te chuan khi a khawngai in lo thola khwa alo dur theina na sak takin han tho ang che chu ti lo zong ka thi mai ang a han ti a khi chuan lo sha thiamin na tak main a ron thota a chhum chu a let ta buta khwa chu a lo dur ta khupa ni eng ron lang tu reng om to lo khopin a dur na sa em mai a ti chuan rei lo te a ruah chu a lo sur ta buana ruah tui tling khom te chuan tui hawk a siama chu le ro tak chuan a lo hip vat a lei char chu a lo nema pangpar chi chu a lo puam ta a nakin dewa chuan a puak ke a lo ṭo ta a ni le ruah te chuan en kolin beidong me alowa a be sham na zara a lo thang lian zela a lo ku mu ma a topa chuan ram hnuai pangpar mawi ber ti turin a lo par vul ta chu mai ani beidong lawa beitu te hi topa an par vul thin